wadia rama chuan an dictator chemhralal chuan fapadang lam tak mai aneya afapa chuan apian hlima tangin bek mul anei ngala aladin ati in aming an sabok aladin a hring tunu chu tilum ve ngalin nu mangai na adong man lova apian atanga reilova apa po chu thani in aladin chu wadia rama kumno pangte ni in lal ani ngala dictator nun rong hai hot le ve tak ani ole video hi like in milo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shramang u kum engemaw zat ave nu chuan aladin po tu hakoi rual zet ani ve to a ni avui theima atanga lal ani to awangin nun phung a hrelo ma mangai na lengil nei na apian pui ve lo emoti mai tur khopin ameng phakar ve a puitling pa nga ani me chuan mi poi asoina sato viau maya anram mi puite chu apong sul sati amai ni lovin asunon on ani bermai anrama chuan olympic te naw an buat sai ve a lalber aladin chu intlansiak na telve in pistol apaya ama pateu deuh chu kap zelin atelna apianga pakhat na din mun a hauzela gold medal sompali zet la in athu nei na chu diklo takin amanga anram lalber chu an sakei hlau ani bermai alal in ro pui takma chuan anram mi pui an pung khoma mi pui ma chuan thu soin nuclear bomb an siam mek thu le nuclear bomb chu remna le ral muan na man ru atana a man tur thu an puanga nun rongin che boireng ma se thu soi asavom thing thiama anram mi pui thuak mangwak lo te chuan an ngai sang thei hle aladin chuan a hrui hruai te hruain an nuclear bomb siam na mun an pana tui al thei nga ram an ni awangin aladin hi a ho savio maya khovela athil du zong chu amu arlak nal theya ruatui hlir po in du se aladin tan chuan theilo tur a omlo adu zong chu anei mai thina ni aladin chuan apate tamira mu in an nuclear bomb siam mek chu endik antuma an bom chu endikin alem viau maya mizoram boilaya an bom angdeu khani in apai troi thei vekang ti tur khopin ate a naw pang in khwalem na man ru anglek an siam ani ber aladin chuan an scientist zinga an ho tu lu bernadala chu kowin engwangin nge bom tele tuk in siam ti in an hawa an scientist pakhat chuan lo changin nadala chu kumhni liamta a minon tlo khan I that dai to alom na thok tu tam jok itiluma mani chau chuan hei aya bom chak jok khi kan siam theilo ti in alo changa aladin chuan athil ti to chu hrechuakin scientist pa hne na chuan ka thei ngil hleinem ka uang ve ani khati in a in soimoya an bom siam ho taka wangin na thok ho chu an vaya that turin a ho te chu thu apele ta ani aladin chu apate tambiranen imbia in apate hian thuron apetrina aladin pon apate hi aring ve hle ama veng tu ata nula rual amanga nula ro thaple khal pui ruain an mel po a chheran lova an pu aladin chu an ven him ba ka khumlama an tilung oi tel thina aladin veng phachin nulani tur chuan monglen ba ka silai ka thiam tel angaya an rama nula hleitling le ro rum ho chu dictator aladin chuan ama veng tu atan a khom veka aladin hi mithuna ani ringot mai aladin chu te chuakin a na poimo athoka ama hotu ten ron bei thutin alua an kapa aladin chu an ka phlumta ni masela ama ni lovin ama angchi achi alo alonia aladin hian ama angchi a chhor thei chi alo aneya munral muang lawa chuan ama angchi a achi alo chu tirin a na an kapa chuan a tho sakhrina aladin po a him pha ta ani aladin hi laldon toy takni in a an puipa an ka hlum tak chu thu pe in tho turin an hrila athito ti hreneng ma se lal ania mithito te pon lal thu pek chu an zom turani ti thu changchoin a thak tak takin a khosak pha fo mai a an puipa an ka hlum tak chuan a thu pek a zom lawa wangin a pate hne na chuan mithito chu that turin thu an peya kan aladin zet zong a chove khop mairam lian apate chuan phone in tu emo hi abia a kan tha tum jok aladin chu aladama ama an puya chialo jok kan thati in aladin hi tha tumin apate an aphiaru a aladin tha a lalthar ni atum ani bermai
Aladdin at chu Hollywood lem chan thiam le it Megan Fox du table chu mu in anin stratuta suma abuelova suma abuelo mi palaka hian meichi an boi thin si a milar lar tak tak ho chu zan ni khadatan a bazar chok me lei ani bermai milar tam tak a stratut to a milar kho saksang sum nei boxi lo tan chuan Aladdin at chu pamum pa ani ringot mipa hi chu mel thavak lo ma se sum an nei hi chuan sumina a lei theilo hlimna thlengin an lei thei zel Aladdin at chuan video game sa khela a game ngai na zong po ho ve takani apate tamira chuan ron bia in America rama kan zinangai kan nuclear siam chungchang an lo hre thoya chuwang chuan in soi film kan ngai kan kal lo ani chuan an sipai te min run turin an lo thok chuakanga I thu nei na po chu sak ini yang ti in aron hrila Aladdin at chuan America leilung arab donta America chu an pana Aladdin at chu him thei turang berin an veng hima misultan hun rem chang an siam lo ani bermai Clayton at chu an ven him na athoka Aladdin at chu America leilung a chung a veng dona Secret Service ni in mi poimo tak tak a veng him thina ni masala Aladdin a hi angai na lo hle Zana chuan Aladdin at chu tui takin a thlenna hotela amu hila ama veng him tulu Clayton at chuan Aladdin amu tui lai chu ru chuakin arubowa Aladdin at chuan apateya phiruk na fingvervek a hreve der silova a chesual don ta ni in alang Clayton at chuan soi sakrepa tha antuma aman ruate chu nel lo tak ani baka an na mun chu atri bai hlia bok Aladdin ala chuan I man ru aya lian hi kanei ti in Clayton at chu ade vio le ngala Clayton at hinrim chuan akhabe mul me sakin ahala Aladdin akhabe mul ahal na lama che sualin aborala Aladdin at chu rang takin atlan chuak theita ani Aladdin at chuan khabe mul anei to lova tuman wadia dictator ani ti an hreto lo athlenna hotela chuan kirle in ama mutum American mipui an lo pungkhom trau maya Aladdin at chu tu kho khama in an lo ngai sak to lo in soifia tumma se tuman Aladdin ani an hrelowa Aladdin at chuan ama an puile apate chu mu in apate ana phatsanti a hrechuaka wadia lal Aladdin ani izia pholan tumin lu ruk an tuma ni masala veng tulam chuan kuddo emoti in tuin an phua Aladdin tlacheta chu nula phanchang pakhat zoi anti mai chuan khongain aron tranpui ngal wata ahna thona mundora chuan hruain Aladdin chu na thok ve turin asoma Aladdin chuan na ka thok ve ngai lo ti in zoi chu akalsana kotler vela chuan atei ruk mai adin munin thlakta chu a hrethiam lo viau maya lal ani lain melma anga sia Aladdin ani ti an hriat vai chuan veng tu anei to si lova anun ader thong ve viau angle awa kwalna lama chuan a scientist tha tak na dalakha a mule zela Aladdin chuan aladam na chan a hrelo hle hun rei takata to apate an a phiaru to ti reng a in hrelo ani nadala chu zui ruzelin bar pakhata hian awazui thlenga chu bara chawlthin ho chuan wadia ram dictator Aladdin chu an hongoi ani bera Aladdin an tha atum ho nadala anga dam chu kho fuan khom na bar ania Aladdin chu an hohlu ahlu ani bermai bar ngak tu chuan Aladdin chu aron hrechata hei kan mel mapa tha kan chak pa kha aron kal hol mai ti in bara chol ho chu an hrila Aladdin chu beitumin an naita Aladdin chu an soitur po a hrelova ni masala thattura a ho te thu alo pek to adam kho chu adan a hriat lo na dala khan a thlawang lo hawin Aladdin ani lo wadia rama ka unau parun zinani hiti in an boina aron chingfela Aladdin chu a him thei sham nadala chuan Aladdin ani ti hria in engti turin nge America hian ilozin khonge nangma veng tu te ti in anzota Aladdin chuan apate ana phatsan dan zong chu hril vekin kadin mun ngai kalu le theinan min puiro oti in an nge na nadala chuan ka scientist na min pekir le don chuan ka puyang cheti ya changin in puiton an tumta ani nadala nen chuan a thlenna hotel an vapana ruwa manna thatak an nei lo chuan Aladdin lem chu nai po an nai thei kher lowang Aladdin chuan zoi chu mu in apirua
nadala chuan engwangin nge i biruk ti in an zota aladina chuan sonu so ka huwa ka hmu peilo min du mel si ti in a hrila zo i chu chhia ati ani ber mai nadala chuan hotel lu kan du chuan zo i puina so kan mamo nge yang ti in a hrila zo i puina manga hotel lu ruka an din mun ngai lu ale an tum don ta ani atuka chuan a thianu zo i chu mu in an dora na tho an dila zo i po chuan lo rem ti in tho a phal saka na chu thok tranin din pun niama om ero a thiam vak bik lova no pangchim om deuh te chu kut thlak mai po a hre bik lo te te atanga na thok lowa seilian ania na han thole no chu a thiam lo hle a scientist na dala chuan ron callin hotel lu ruk dan tur chu an ngai tu a chauka atanga lu an tuma aladina lem omna room an thleng thei ani chuan an da tha anga aladina takzok chuan engkim athunun le don ani aladina chuan a hna a tho chun zom zela zoi chuan nun phung an hrila in siam tha in din mun hnuai hnunga om dan azira midang chu ti hlimin zoi po chuan aladina chu angai na so tle andora chuan meicharai pur pakhat ron bazar ve in naw avele ta ngala aladina chuan rang takalo boipuin chu raipur chu san apea raipur po chuan naw hringin aladina chu afel ema wangin zo i po chuan angai na sot viau ani zana chuan zo in en chuan hun an mangduna zo i chuan ki sin adu zia thu an hrila kumli lai singulin ka virgin vele to a itan ka thiang hlimna par thale hi hlan ka du din te ti in an lema din te apon an nial vak hran lo zo i chu adu ve tran to a ani na diktak wadia dictator aladina ani thu hrilin zo i chuan alo ring reng lova aladina chu fiam thu thoa alo ngai saka ni masela khabe mullem awu ta ka chuan zo i po chuan tu nge ani a hretheya a thian char thar aladina chu wadia dictator nun rong ani ti a hrethei ta ani aladina chu kothlera wakin a tei ruk ruka an ram buaina chu enin mipui ho chuan an holhe ti a in hretheya depression te nein ama nun na lak an tuma beidon na awangin malampan zel atumna te chu abozawa leidowa chuan dingin tuipui lama zuan thlaka ama nun na lak mai atum to ani a in ngai tu bolai chuan nadala kha ron langin aladina chu aron fuya iramin alama moche iram buaimek chanchuak turin lal ini le angai ti in aron fuya aladina chu in lamletin an ram chu siam thatle atum ta ani atuka chuan nadala nen ruam manna fel fai tak an nei duna alem changpa thlenna ruma chuan an lut ru theita alem changpa chu silai ne na vowin a chuaka aladina ni na din mun chu a haule theita US sarkar mi poimo ho ma chuan an ram dan thar puang turin apate nen an kal chuaka an ram chu mi malro rel na atrangin zalen tir turin US lamin an tura an ram zalen na apuang ani chuan in thlangram an ni ve to ang aladina chuan aril ru thlakin mi poimo ho ma chuan ani na chu aban san lo tur thu soin an le kha poimo chu apot thler veka dictator ani reng tur thu puangin lalkham lo ming ong hlai ani ringot zoi kha ron langve in misual takni le kha adu lova zoi wangin aril ru athaka anram mi puite chu an hroi tu tur thlang ve thei to turin zalen na apeta ani apate chuan athuthluk na chu pompui lovin ka antuma ni masala alem changpa kha ron in rolve in aladina tor ai aron tuara aladina ahim thei ram zoi nen chuan in kop chunjom zelin anin neya anin nei ni a zoi nam chu zotin a hre chuaka a nam huat berni in a hote hnen a that turin thu apeya atopta ani meichefel takhian mi pa an enkol thathei ti achiang viau ani